yanjang ini chu mai chenaran ve tak asiam thiam ni in japana a asiam na huang zau tora zina tu meka ni kha chu restaurant a chola in lir aron hing ta thut mai restaurant omjong jong chu an chi aina sa in jang ini poina hlau hle a anging to pani ti achen no chuan pona tlan chhuak ngalin midang po kotlai a chuan makti mel takin an lo pung khom hloma jung ini chi ai lu tuk chuan mi pakhat awasu tarungot mai chu pa chu hiuna ni in thil thleng chu a camera chuan alo lamol mola hiuna chuan ama ron sutu chu chhuata khur lok lokin alo thureng ti a hmu chuan a kai thawa engma hlau tur awm to lo thu shilin a thlamwana ti chuan thingpui dor pakhata a hroi lut le a jung ini chuan hiuna chu a sota wanga ngai dam dilin ani po chuan angai dam ngala in kom ngai chhozelin an lo in ngai na ta hle a anin hmangai dun zui ta ngal ani hun le ni te liam zelin anin hmangai na po par moi ve zela an pani chuan in nei zai an rel ve ta nge a ani nei atanga kumsari alo liam me chuan jung ini mi zia chu adang hle maya atong thei hle ba ka thilpui mo lo pui pui a phulpui cham zela hiunu chuan anupui mi zia chu angai theilo hle a ala ka tanga ombo shi dan tur asong ta a ni khat chu an company chuan pion changa an hna kalpui mek chu tlo torin mi pahnih kaltir tumin an boss chuan midang pakhat kalpui tur azonga hiuna chuan anupui la ka tanga akalbo theina tur hunrem chang anga in kalve adila ma se an boss chuan midang athlang ta zoka ma se hiuna chu abedong do lo an boss ina athlan zok bula chuan kalin annu pa in kar boina wanga kalbo amamo thoshilin kalzo kadila ani chuan chutia kalbo san ai chuan in then lo lo turin alo shila ma se hiuna chuan a then tu zo ka tran adu lo ba ka angam lo an boss so angin le lum lama atopa topa chuan alo rem ti ta shamani ti chuan pion changa kal tur chuan in boss sain anu pui po shilvea atu ka hlim taken anu pui telovin pion changlam chu apanta a ama iro chu awa thlen chuan anu pui chu alo ombe tlat mai a shil hai hlea anu pui chu engte alo ombe ringo thenge ti chu a thiam lo jung ini chuan a pasal pion changa zin atum ti ashat khan angai a thalo hle a kaltura a sombe lo bok awangin me chedang a kopru karinga chuwang chuan a rukin pion changa an ina lo wa thlen khal alo ni a hiuna bo chuan kopui nei tan party wa sain lo theilovin anupui chu a hroi ve ta a anupui chu a mani lukin a cheswala chuti chung po chuan nal em party na a chuan arun lang ta thowa ma se chutelo omve nu hoten chuan anin ti boilai hiuna chuan a hmuwa anupui chu ho ngal turin a shilta ani a ho konga chuan mi pakhat building sang atanga zon thlak tum mek a hmufuwa chupa chu a tong thlaman thei shama a hnuwa police station a hroi ngalin police station in ti hlum tum to pa chu ani na an lo zo mek lain hiuna chuan jung ini ron hroi turin police station a lo thleng ve che a in ti hlum tum to pa ming chu sang ani in house le ma se anon chu ruak le na sha chuwang chuan in ti hlum atum alo ni a chanchin a shat no chuan hiuna chuan jung ini chu in awa thla phuta ti chuan police station a kir le in songa chu chwa tura nge nin a enjoy tur thu a shil boka amarwal chuan an lo chwata a hiuna chuan ngai dan thadeu mai alo nei sanga chu dam chan pe ka tuma chu chu anupui ani sanga chu anupui ni isak turin a shila ma se sanga chuan a to ngain adu lo ama iro chu an pahni chuan an in kom zui zela an chanchin te anin shil hnu chuan sanga po chuan arem ti ve ta nge a ti chuan sangan arem ti ta ka chuan ro man siam donin amma sabira jang ini chuan na anei photanga ya hiuna chuan radio station a thia no chu jang ini na lo petura wangenin ani chuan lo rem ti a ti chuan jang ini chuan radio announcer na anei ta ani ti chuan an ro mandanin sanga chuan tran ala chhota a ma se jang ini chu chuti mai ol sama nei thei ani don lo ti sia chuwang chuan sanga chuan hiuna chu jang ini du zong li atuina zong zong song azot veka kum kha chau pion changa an dona wangin a thei angaranga jang ini thinlung ani thei angai dona chuwang chuan jang ini te in bula chuan in lo ve in jang ini du zong te chu a zom veka a in te chu jang ini du thu sam anga chein asiam te po zer ngal boka ni kha chu sanga chuan jong ani rilru ala pen theinan plate man to tak pai tum angin alanga arin angi in jang ini chuan alo hmuwa jang ini chuan sunga chu in ti hlum atum renga arin awangin a ina thingpui in torin asoma thingpui an in zo chuan sanga chu a chhok ngala ma se a plate chu a king tel do lo a chho hnu chuan jang ini chuan a plate vel a theihna chu a hmuwa a hnu rei waklawa sanga ina chuan wakalim kongka chu akika ma se tu ma in an lo chang lo alo in kal lo awangin alu ta a sanga in chu alo song to thin le adu thu sam angin alo in che ti awa hmuta vek ani
atuka chuan vurtla in jangin hna atanga abang chu sanga chuan alo hmufua a motora chuang tura vasom ve in jangini po chuan alo rem ti a sanga chuan bong vulna ashwaya bong angaina ti ashal wang alo ni a chuta chuan bong hute te sor donin anin kar borak chu sanga du angin a thachauta zela chumini atang chuan sanga nen chuan hun sang sanga kal donin jangani chuan apasal chu angai saklo tial tiala mase apasal uire san chu adu bik chuang ni alo sanga chu ti hlima in ti hlumna rilro apu to lo nana hun man pui thin mai chawa ain ngaya a office bang chu sanga chuan alo chang ta se a ni tinin hun sang sang an kal dun da thin ani ni kha chu sanga chuan fera shwain an hlim do hle a mase sanga chuan hiunan alo en thati a mo chuan chuan lam siamin hiuna chu awa chwa chala hiuna chuan a in thlak lo thu shirin alo tang ve na sa hle a anin swala mase sanga chu atlom zo ka tangin anin thenjui le in awa thlen chuan hiuna chuan anu pui chu a hlim hle ti a mu theya ami zia chu adanglam ria hian a sha a oti le che zia vel te chu adam thluk maya jang ini chu a han lam vela hiuna chuan zom ve ngalin anin ko a ai thuk zo ka luan tu mek lai chuan jung ini phone a ron ri ta hlau mai hiuna chuan la lo turin ange na ma se ala ta thowa a thona atangin announcer anin dei lo awanga ron kalwa turin anun shila te chuan hiuna chu ama chawa om turin a kalsan le ta ani atuka chuan jungini thona mi tinen chuan tuk thwan an e hawa anjinga pakha chuan jungini chu si ola an transfer tur thoron sei chwakin chu tho sha chuan hiuna chuan jungini chu a hlau mai a hlau thata hle a ma se chumi thopnan chuan jungini chunga chuan a chhia ta choa ma se jungini chuan si ola an transfer na chu apom ta thowa si olam pan chuan akalta a atuk zana chuan jungini chuan a kar thar nen piu changa aron let lia hiuna chuan ingwanga ronet le ma ta piangi ani alo she thiam lo hle a ama ron lawa kar thar ali ringot te po chuan a thina tirima ma se jungini chuan engma soilovin thil ei tur tam tak aron pe in a phone chu aron rile a company mai ani thu hiuna chu ashil hiuna chuan sanga ani ti sha a alom lo hle ani kef changkang tak pakhata hian sanga nen chuan anin hmule sanga chuan anna atanga akai sana wanga alom pui thu shilin angai tur thote ashil boka chuti lai chuan hiuna ve thong chu jang ini chan a hlau thar hle maya in ben dei tumin biar la alak pa chuan lekha them hi alo tlawe a chu lekha chuan jang inin naute adu em thu hi alo in jaka ma se apai thelo awanga alungai tho alo in jak boka sanga chuan jang ini chu amhangai tho shila tum thin ma se a theilo a topa chuan jang ini kong kharma adin lai chuan sanga chuan awakwa ta vongvunga amhanga em thole si ola kallo tora adu tho shilta a jang ini chuan changi na ashilo alom veu rolin a pasal han kalsan em chu adu selawa engma soilo chuan in chung adu santa a chutia anin ko vel hunan a hmo chuan alo thi khle a sanga khopui a chwadon lai tak chuan chaktokin akar chuan sudatuma ma se asu trep tia angam le lo a break ta vaka ama atak chuan ading ta chat mai sanga chuan hiuna chu pochhok ngalin engwanga thatum nge ani zota hiuna chuan jang ini chu hmuto lo tura adu thuashila sanga chuan a shithiam lo hle mai hiuna chuan jang ini a hmangai tharle thu shilin a chan do lo thu ashila ma se sanga chuan apum thelo atlai to thu shilin ani po in a hmangai to thu ashila anin swal zui le a ma se sanga chuan in swal du to lawa jung ini chu a hmu to lo tur thu hiuna chu shilin akal bota ani hun le ni te lo lam zelin jung ini chuan radio program atan mi kom turin akal chhoka a kom tur chu a shelok lo ma se a hmun awa thlen chuan sanga chu alo ni reng mai jung ini chuan pa ngai taka komatuma ma se sanga chuan thon tholo shilin hiuna ne na anin rem sia na chanchin te chu asoi te zoka chumi asha chuan jung ini chu a hotanal nala a pasal chu a chwa chal ngala hiuna chuan thudik chu a shil du mai lo ma se a hnuwa chuan jung ini hne na chuan ain puang to veka jung inin thudik asha hnu chuan a thin arim hle a pasal nen chuan anin hnial ta chema ma se anin hnial lai tak chuan lir aron hing le a chumi hnu chuan jung ini chuan a chwa santa ani atuka chuan jung ini chuan anna atanga aban tur tho radio apangin apasal wangani tho soiboka hiuna chuan lo ngai thlaringin ngai damdil turin avakala ma se a hmu zau tatlat lo police bobia in anupui bo tho soita a jungini chu tuipui kama lo thoin chuti lai tak chuan sanga po in ti hlum tumin tuya chuan alo lut ve meka ma se jungini chuan aba chanman le ta hlawa chutia anin chanlai vel chu police pakhat hian ran mu in an taksati lumnan puan luma pe a
police station a hruain an va thlen chuan hiuna chuan jung ini chu alo bingal vata ma se jung ini chuan engma soi lovina kalson le hiuna chuan sanga chu ama angbukin police station atang chuan a hruai chuak le a tuipui kama thudonian sanga chuan thi atum laia jung inin aron chanjela wangin inti hlum adu to lo tho soin jung ini chuan nun hluchia a sha thartir ti a shelta a hiuna po chuan sang hneina chuan ngai dam dilin alo mol zia le hmangai na umzia a shat lo awanga ama anga mishing ni ve thonun na a hlut sak lo chu ein thiam lo te hle ani thakhat aral no chuan jung ini le hiuna chu in then turin kota an kala an ti ve hun tur an lo nga krana ma se cha chhon ei zo cho an tan le dona wangin an na nga re de uhlek angai thung hiuna chuan jung ini chu thil ei pui asomin thingpui dor pakhata an chol dun ta a hiuna chuan jung ini chu angai to thule ache dan te nom tak awanga ngai dan po a pholo zia shila jung ini chuan engma soilovin tukver lam chu thlirin thok le khata jung ini phone chu aron vibrate thuta jung ini chuan li ranghing emoti in dokan hnoi abir ngal wata ma se hiuna chuan lir hing ani lo thoshilin a thlamwana chu chuan an mu masak ber tuma thil thlengkha a sha chhatir te bebe a hiuna chuan khaminia anin to na wanga ton thlenga wan nei a in ti mm thu a shille jungini po chuan khaminia thlamwan tu atongkha wan nei a in ti thu a soi ve boka jungini chuan a pasal mi zia chu a in thlak tak tak nge tak tak lo ti hriat adu awanga in then rot kha alo ni renga ma se atakin a pasalin alo la hmanga ise a mo chuan angai dam ta a an pahni chuan omdun tu reng an lo ni ti a ring heta tlata in then a hnekin anin hmanga izwal pha ta hle a no pa inkar a hian in biak tam hi a poimo hle a in biak tam na na chuan du zong le tha ti zong in sha ton thea chu chuan no pa in hmangai na a dai ri tir thin ani